Kha hmeichhe naupang kha letlingtu Joana Tluangpui Hmar Zote. American ho hian keini Mizote ai mah hian thlahrang, ramhuai leh tawnhriat te an nei tam deuh zawk a mawni le tih hial tur khawpin an rawn hriat te rin aina hlauhawm em em zel mai chu nih hi. Tuna lehlin ka rawn dah tur pawh hi Sap ram khaw pakhat Louisiana khua a thil mak tak mai a nia. A hlauhawm mai piah lamah a khawngaihthlak tila kan sawi sualin ka ring teh chiam lo. Louisiana khawchhuah lam si, tlak lam siah hian nupa duhawm tak Mister Erin Edward Mason, kum 36 leh Missis Claire Isabelle Mason, kum 31 mite hi an awm a. Nupa hmeltha tak leh inhmeh tak an ni a, an khawchhungah pawh nupa inhmeh ber tia chhal an ni. Kum nga zet an innei tawh a, fa reng reng an nei thei lo. An nupa chuan naupang an lawm a, chhawn chhaih te hi nuam an ti a. Naupang ho pawn Pu Mason-a te ina len chu nuam an ti thin. Pu Mason-a chu nitin office hnathawk a chhuak a eizawng thin a ni a. An office an thawhna a an thawhpui ten an fate an lo hruai chang te hian an lo lawm thei em em mai a, chhawn chhaih chakin an lo phi ruai thin. Chuti khawp a nau lawm chu tiin an thawhpui pa a thianpa ni bawk chuan home vel ami nau la mai turin a lo rawn thin a, a tir chuan a ngaihven lem lo. Mahse, vawi tam tak a lo rawn tawh vangin a rilruah a tuh nghet ta tlat a. Zan mut hmunah chuan a nupui chu titi pui ta a, Duhtak, kan inkarah nau pakhat tal pawh kan nei thei lo tur chu ka ngai ngam lo. Kei ka ngaihdanah chuan home ami nau lak tur te kan ngaihtuah mai dawn emaw ni le? a ti a. Pi Clary pawh chuan pawi tih loh thu a sawi chhuak bawk a. Chuti na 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 chu tiin an khawpiah Children's Home ami en tur leh an duhzawng a awm chuan lak nghal mai theih turin tukṭhuan eikham chuan an chhuak ta a. An khua atang chuan chu khua Children's Home awmna chu motor a kal chuan kilometre thum vel awrh chauh a ni a. An va thleng chu tual laiah te chuan naupang te chu an lo infiam laih laih a, a then an lo inbuan a, a then an lo inbiruk siak thul. Chung naupang duhawm tak tak te chu Mister and Missus Mason te chuan hmuhnawm tiin an thlir a. Chutih lai chuan chu home enkawltu pakhat sister anga inthuam hian a lo bia a. Ka pi, ka pu, min lo hrethiam ula, engti tura helai hmun a lo kal ngei nih le? tiin a lo zawt a. Pu Mason-a chuan, Fa nei thei lo kan ni a, fa kan awt ve thin si a, in home-ah hian lak tur a awm takin tiin kan rawn kal mai chauh a ni e, a lo ti a. Chu nu sister chuan, A ni maw? Chutiang te anih chuan in document chiang deuh te in lo keng em? a ti a. Pu Mason-a te nupa chuan an document ken te chu hmuhin chu sister nu chuan naupang ho chu enpui ta a. Naupang ho pawh chu sister thu awih chuan an lo ding tlar thap a, an en kual dan dan a. A tawpah chuan Pi Meizawni chu hmeichhe naupang kum ruk bawr vel, mitmu dum pawl raih leh inkil tawih hmel tak mai chuan a mit a la ta tlat mai. Sister hnenah chuan a hming a zawt a, Sister chuan, Mikaela a nia, Mika tiin kan ko mai thin, a lo ti a. Nu leh pa thihsan tawh a nih thu leh thian pawh kawm ngai lo, mahni chauh tal hrang mi a nih thu thleng chuan a hrilh tel nghal bawk a. Pi Meizawni chuan Mikai chu ko ta a, Mikai pawh chuan thuawih deuh chuan a pan ve mai a. Pi Meizawni chuan, Mika, Bawihi, kan hnenah i awm duh ang em? a ti a. Mikai chuan an sister chu han melh zauh a. An sister pawh chuan a lu a lo bu nghauh a. Mikai chu Pu Meizawna te nupa chuan fa atan an la ta a. A tir chuan Mikai chu nu leh pathar te hnenah chuan fel tak chuan a awm a, an thu te pawh a awi a. Pu Meizawna te nupa pawh chuan an ril a rah an fahrin ang mai chuan an duatin keh thei dawm ang meuh hian an dawm a. Chutiang vang te pawh chu aniang, Mikai pawh chuan a nu leh pathar te lakah chuan fel a chhuah thin. Hun te lo liamin ni te liam zel a, Mikai pawh chuan a nu leh pathar chu hringtu a nu leh pa ang chiah chuan a en a, nuam pawh a ti hle. Mahse, zan khat chu zanlai pelh tawh hnu dar khat vel bawrah hian Mikai mu lai ring taka au thawm chu Pu Meizawna te nupa chuan an hria a, a rang a rangin an tho chhuak a. An va en chu Mikai mutna khum chu lir nghingin a sawi ang mai hian a lo insawi dawt dawt mai a. Mikai hlau thlaphang chu lo tap a, a nu leh pa chu hmu a. A nu, a pa min chhan rawh u, ka hlau lutuk, a rawn ti chhuak a. Pu Meizawna chuan rang takin Mikai chu va pawm chilh nghal a, khum atang chuan a la hrang nghal a. Chutia Mika-i khum atanga a pa in a la hrang chiah chu khum insawi dawt dawt pawh chu tawp nghal hmak a. Pu Meizawna te nupa chuan mak tiin an in en he haw a. Mikaela a tap pur mai bawk si. An room ah hruaiin an mutna khumah an mutpui ta a. Zingkhua lo var chuan Pi Meizawni chuan an fanu Mikai chu zan lama thil thleng chu zawt ta a. Mikai pawh chuan tha deuh chuan, A nu, khatia ka mu lai kha ka khum bulah hian mi pahnih hlimthla hi an lo ding a, tunge an nih erawh ka hmu thei lo. Mahse, ka mut a chhuah em avang chuan ka mit vai mai turah ka ngai a, ka muthilh san leh mai a. Mahse, mak deuh maiin min boral san ta ka nu hian chiang deuh mai hian, Mika, Lo tho rawh, min tih ri ka hria a, ka harh zawk a, ka bula hlim thla lo ding te kha thim vek mah se keimah a hriatna lo awmah chuan min boral san ta ka nu leh pa te ngei an ni tih ka hria a. Ka nu hlim thla zawk chu ka bulah a rawn thu a, mahse a hmel erawh ka hmu thei lo, a thim vek. Ka nu chuan, Mika Bawi, kan bulah lo haw tawh rawh, kan hruai ang che. Min ti a, mahse keimah chuan ka duh loh thu ka sawi a, ka tang ve tlat a. An chhe loh i nih kha, min ti a, ka khum khan sawi ta chiam alawm. Ka hlau lutuk a, ka tap a. A nu, in lo kal kha ka lawm asin. A pa in khum atanga min laksawn te pawh khan an la awm reng. In hmu ve thei lo a nih kha. A nu, an chhe loh tih chu enge awmzia? tiin a nu chu zawt let ta zawk a. Pi Meizawni chuan a tir chuan chhan ngaihna pawh a hre lo. Mikai bawk chuan, A nu, enge an chhe loh? a rawn ti leh a. Pi Meizawni chuan, Engmah a ni lo, fiamthu na mai chauh a nih chu, a tih sak a. Pi Meizawni chuan an pa chu phone in thil awmzia chu hrilh a, chutiang te anih chuan tiin Pu Meizawna pawh chuan Mikai an va lakna home sister te chu a va hmu leh a, home a dah tu ber chu a ni Miss Gracie anih thu te pawh a lo hrilh a. Pu Meizawna pawh chuan Mikai ni Gracie chu hmuh tha a ti a, mahse in lamah haw phawt a, a hmangaih a nupui chu rawn hmasak tha in a hria a, inah a haw phawt a, an nu chu rawn a. An nu pawh chuan tha a tih thu a sawi ve bawk a. Mikaini Miss Gracie hmu tur chuan a tuk a kal chun rel thlu ta a. A tuk khua lo var chuan Pu Meizana chu an fanu Mikaini Gracie awmna lam pan chuan an khua Louisiana atang chuan an chhuak ta a. A kalna tur mel tam tak ni mah se an tan chuan Mikai hian fanu a ni tawh a. An hmangaih a, an duat a. An tan chuan siar lak ngai pawh ni se an laksak duh mai ang tih ang vel a ni. Pa ber zin chhuak ta chu Mikaite nufa chauh chuinah chuan an awm a, an khua chu har deuh ang. Mahse, an nufa chuan an infiam a, an inbiruk siak a, nuam an tiin inchhung pa ber a zin a ni tih hriat loh khawpin an infiam a, an hlim hle thin. Pa ber zin chhuah atanga ni thumna chiah a ni a, Pi Claire-i chuan a fanu Mikai chu len chhuahpui a. Bazar ah te kal pahin fun fair intihhlimna hmunah te chuan a kalpui a. Mikai chuan nu chuan naupang dangte nen an infiamna a a infiam tir ve chu a infiampui mipa naupang chuan Mikai chu lo nam thlu ni tur a ni. Mikai chu tho chhuak a, a nam thlutu mipa naupang chu a en ran ran a. Engtin mah khawih lo chuan mipa naupang chu an infiamna atang chuan a rawn tla thla a. A ban a tliak hnawp mai a, midang a lo hmutute pawh chuan an lo hmu theuh a ni awm e. A nu Pi Claire-i chuan Mikai chu va ngaihven a, a va hruai sawn vat a. Mikai awm dan atang chuan Pi Claire-i pawh chuan rinhlelhna lian tak a neih phah a, an chhe loh tawh a nih tak tak te pawh a ring rum rum a. Inah a haw pui a, in an thleng chiah chu Mikai chu rawn tap chhuak a, a nu a va kuah a, tap aw tiau hian, A nu, ka thianpa kha engtin mah ka ti lo ania aw, ka en ringawt a nih kha. A nu, engtin mah ka ti lo, tiin a tap chhuak ta a. A nu Pi Clary pawh chuan, Ni e, Bawihte, tap tawh suh, engtin mah i ti hleinem, amah in a rawn tla ringawt a nih kha tiraw, tiin a kuah a. Mikai erawh chu la tap hluam hluam a. A nu chuan duat tak chuan a chul a, a fawp a, a hnem bawk a. An inthlemna lamah Mikai pawh chu muhil ve mai a. Mikai muthilh hnu chuan Claire-i chuan a pasal chu phone a. thil engkim a hrilh vek a. Chutian inbiak lai chuan Mikai ṭe ṭhawt chu hria a. Hnung lama va hawi chu Mikai chuan inchung tawng deuh titih chuan a lo inkhai a. Mikai chuan, A nu min chhan rawh, a nu min chhan rawh, an bulah ka kal ve duh lo, a nu min chhan rawh, ti hian mittui luang zawih zawih chuan a nu chu lo ngen a. A chang leh a zangthal ang zawng ten a kang a, a chang leh a letling zawng ten a kang thul. A nu Pikleiri chu lak thlak tum chuan thutthleng a dawh kang seuh seuh a. A kawr fual hmawrah pawtin thei leh thei lo chuan a pawt thla thei hram a. An thawmah chuan thenawm hnai vai te an lo lut a, thil awmzia te an rawn zawt a. Pikleiri chuan zep awm lo chuan a sawi ta vek mai a. Mikai pawh chu tap tuau mai bawk a. An thenawmte chuan hetianga anmahni a awmtir chi ni lovin an hria a. Mi pali chuan an riah chilh a. Pa ber zin a chanchin sawi zel tur a ngaih lah engmah a rawn sawi bawk si lo. Pikleiri chu mang ang ru hle a. Mikai chu hnemin a thlem a, rei lo teah a mut a chhuak bawk aniang, a muhil leh ta mai a. An sofa ah chuan a nu chuan a mut a, thenawmte chuan thil awmzia an hria a, an awmpui chuan a thlamuan hle a. Choka lama a awmpuitute intur coffee a siam lai chuan an thenawm nu a rawn tlan phei a, Claire, lo phei vat teh, mi kai awm dan saw dik lo ania, a rawn ti a. Rang deuh chuan a phei a. Mi kai awm dan a va hmuh chuan a thawng ngei mai. A hmel chuan hmel pangai a pu tawh lo. A mitmeng te chu eng kulh a. A hmai te chu tin hriam tak a rin ang mai chuan a inrin riak ruak a. A chal te chu khem nung a. A nu a lam rawn hawi phei chu lo nuih vur vur mai a. A ka atanga aw rawn chhuak erawh a danglam tlat. A aw a ni tawh lo. Ka fanu hi ka hruai dawn a ni, a rawn ti a. Mipa awmchhun te chuan an lo man bet na a, a chak em em mai lehnghal a. A tal chawt chawt mai a. A chang leh patling rum ri ang ten a rawn rum chhuak a. A chang leh nutling rum ri ang ten a rum bawk a. A nui ri te lah patling leh nutling nui ri ten a inchawhpawlh nawk a. A chang leh tawng hriat theih mang loh ten a rawn ri leh nawh nawh thin. Thenawm khawveng te chuan Pikleiri te ina thil thleng ngaihven chuan an rawn tlan lut hlawm a. A then pastor ko turin an chhuak a. An inkat nuk mai a. Sofa mal thutna chi ah chuan Mikai kum ruk mi lek chu hrui hrual chuan an tawn bet ta a nih chu. Pikleiri chuan a fanu chu hmangaih bawk si, tih theih a nei bawk si lo. A thenin a pasal Puerina chu an lo phone bawk. Puerina chuan Mikaini Gracie nen an rawn chhuah tawh thu leh kawng laka an awm thu a rawn sawi a. Chutiang te chuan Pikleiri chu thlamuan deuh a. Chutah le, inchhung mite leh Pikleiri hmuh chuan Mikai thutna thutthleng chu rawn kang leh ta tual tual mai a. Naupang duhawm tak Mikai hmel chuan ramhuai hmel a pu tawh. A rap awm em em mai a. Dawih deuh chuan en ngam lovin pawnah an chhuak deuh phak phak hlawm a. Pastor pawh a rawn thleng ta. Mikain pastor a hmu chu hlau tak tak nge hlau tak tak lo pawh hriat loh chuan a hmel pangai a rawn pu a. Mikai aw pangai chuan, A nu, min chhan rawh! Pastor, min chhan rawh! A nu leh a pa hian an bula awm ve turin min hruai ven tum a nia. Ka duh lo. A nu! A nu! Tiin mittui tla purin a rawn ngen a. Chutah chhuatah chuan thum dut maiin a kang vu vu lai chu a rawn tla thla ta hnawk mai a. Mikai pawh chu a kun hnawk mai a. Thawk leh khatah mit khap kar pawh a la ni lo ang tihah chuan a rawn rum ta ṭuah ṭuah mai a. Hruihruala'n ṭawn behna chu amahin a rawn inphelh a. Mikai chu kun chung chuan a rawn tho chhuak ta. A hma ai rapthlak tak mai chuan a rawn inlan ta. A eu vak a, a kut pahnih chuan lei a zuk tawng a. A nu awmpuitute lam a va en hru a, an hmuh lai ngei chuan a lu chu chung lamah muang chang chuan a her chho ta a nih chu. Inchhunga awm ho chu an ṭe teng tung hlawm a, a ṭhenin tlan chhuah an rual. Pastor chuan va pan hnaiin, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin he hmeichhe naupang atang hian chhuak turin ka ngen a che. Chhuak rawh! Chhuak rawh! Tiin tui thianghlim chuan a theh a. Tui thianghlimin a thehna chinah te chuan sa a ti a, a rum a, a khu vut vut mai bawk a. Pastor chuan vawi thum lai mai, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka ngen a che. Chhuak rawh! Chhuahsan rawh! A ti leh a, Pastor lah chuan hlau hek lo, a kal hnaih leh deuh a. Mikai chalah chuan a cross ken chuan a va nawr a, Mikai chuan sa ti em em mai a, A eu kual ta zawk zawk mai a. Chutih lai tak chuan a pa Puerina leh a ni Gracie te chu an rawn thleng a. Puerina'n a fanu awm dan a hmuh chuan a khawngaih lutuk chu va pan hnai chu. Mikai chuan a pa kut chu thisen chhuak zawih thei chuan a lo seh sak a. A na ti lutuk chu Mikai chu nam sawn dawr a. A ni Gracie chuan a vahnu awm dan a hmuh chuan a ute nupa in an ti buai a ni tih chiang takin a hmu thei a. Pastor in a Bible a ken lai chu la lawk a. Mikai lu ah nghatin, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin, U David, U Nicole, chhuak rawh u, in fanu hi chhuahsan rawh u, in ta ni tawh lo, in an chhe lohna hi tunah hian ti tawp rawh u. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka ngen nawn leh a che u. U David, U Nicole, chhuak rawh u, chhuahsan rawh u. A ti a. Pastor pawh chuan midang lo awmte hnenah chuan tawngtai rualna lo nei turin a ti a. Pastor leh a ni Gracie bawk chuan, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin David, Nicole, chhuak turin thu ka pe che u, an ti rual a. Vawi sarih an sawi rual hnu chuan Mikai chu zawi hnawk a, tluk a rual a. Chutih rual chuan an inchhung tukverh a keh chhuai a, patling nutling rum ri chu van lamah a ri chho ruai ruai a, a reh zui ta hmak a. Mikai chu nu chuan duat takin a pawm a, sofa ah mutin tui chuan a hmai rang ngei nuai te chu hruk sak a. A ni Gracie chuan, A pawi ngei mai, a nu leh pa kha motor accident in an boral a, an boral hma khan a pa, ka u khan Bawihtei hi an chhia a lawh alawm mawle, a ti ta mai a. Pi Clary chuan hrethiam loin, Ngatinge a pa chuan an chhia loh kher a? a ti chu. Gracie chuan, Ngaihzawng a nei a, a ngaihzawng nena an che sual lai chu mikaite hian an phawk a, a nu hnenah a hrilh loh nan tha ah a vo a, an chhia loh bawk alawm, a ti ta mai a. In a lo awm te pawh chuan mak an ti hle a, Mikai nu leh pa dik tak David-a leh Nicole-i pawh chu accident pangai ni lovin anmahni duhthua accident a nih thu thlengin chip chiar tak chuan a hrilh ta a. Darkar khat hnuah chuan Mikai pawh chu rawn harh a, a nu chu rawn lam hmasa ber a, a nu chuan hmangaih takin a lo pawm a, a pa pawh chuan a rawn kuah a, a pa kut an tuam bur mai chu Mikai chuan a fawh sak a, A pa, ka tihpalh aw, a ti a, an pathum chuan hmangaih tak chuan an inpawm a, in a lo awm ve te pawh chuan an inhmangaihzia an hmuh chuan an mittui a ti tla a ni. Chutih ruala Pathian thil tih theihna ropui zia lo lang chu fak tlak a ni. Amah chawimawi nan Puerina teinah chuan Pathian fakna hla an sa a. Lalpa chu fak rawh u. Pathian chu hmun thianghlimah chuan fak ula. A thil tih theihna boruak zau takah khian amah chu fak rawh u. A thil tih ropui takte avangin amah chu fak ula, a ropui nasat zia ang zelin amah chu fak rawh u. Khati zawng kha a ni e.